PC Shots channel a kan lo lo mat se room lian midang dai chanchin room lian hi kumsang khazaria somkua pasaria vungkong ralte le lian ching ralte te inkara zongcha khuwa tangin khovel enga ron mu a unau pathum zinga amilai ni in ama chau hi mi pa ni a unau te hi ral kai ching puile than chungi te anni room lian hi nau pangte ni lain tlungvel khoper zo bok khuwa an pem puya chuta apa chumel veng ho tua tanga kumrei fe anom nu in bak tong khuwa an pem le ta ni bak tong khuwa a anoma tang hi chuan mi panau pangfel takani ve to a thing noi te a fom ve to a heng hun lai po hian thian te zinga ho tu chan chang thin mi ani thian te zinga nui dar dar na tu tong kam man thiam mange ti ani thin voi khat chu muwan lai no te khoya a thian te hi koi trewa veng klabir dewa ar no te hi mi re deu lain an vati luma chu chu asavano chomna ni e anti thin thlana lung pha te hi an phor dar veka lai tel te hin vai thina ni tlangwala hriat tran tira tangin zobok khuan chuk le a hetan omlai hian sul nu anei tran ta ni tlangwal te aron hre tran ve a an khuwa nulan tlem si a mi khuwa nulan rim thina zangkhat chu an kho then om phul moi khuwa anula rim turin a thian te pani soma zanin chu phul moi nulai han ri mang u an pa chu chun thanga nia zu kan lei tawanga kan trai ruyanga amut thilhanin anu puile fate kan zen don nia keikalut ma saberanga annu kabitumanga anuwa afate injen ve don nia ti in arota zanriai kham chuan thatho takin angkal ta a an mel mu piang chuan nang ni ho chu an ti sa zel maya ti chuan phul moi chun thlenga chun thanga chun mu tange ya an soilok ang chuan zu an leya anin tir tamal mala chun thanga ruilu tuk chu amu hil tabor bor maya ti chuan room lian ale a thian te chuan chun thanga in lam chun pan ta a an vathlen chuan an nu te chun lo mu to a room lian a chuan a thian te hne na chuan min lo ngai thla ula kan ma sange atia sum hun ar chu an trik ta dial dial maya an nu lo la mu hil lo chuan e kha aron tia chutia lu tuma sum huna omlai chuan an pa chun thanga chu alo hong ta thut mai bok si a amang anglu tuk chu thingkhon hnuaya wak lu ta pa ber chuan tiangin a hol zui si ring takin aoya tawak waka kapu min ngai dam ro in chung po kan la lut man lo ati taringota an tong ring si a thenom tela chu phung vel an soi ang mai an lo pung tup tupa thingkhon hnuaya tom chu an pot chuaka an hau shepa room lian ale thian te chu engma ti lo chuan zak takin an hlo cham ho ta dam damani anina po hongam lovin room lian a chu thian te kianga riak ve ta a an thoma in ariana pa chuan room lian a teina lengin apa te chu lo thril vek hi ni oma tuk thuan ei lai chuan apa in room lian a chu han fiam zawa chopo ei puarngam lovin akhama apa fe tur chu azui ve ta a thlaman thlen chuan apa chuan ril rudang mangin ti lim tumin fiam thu te tho ta bor bora chumini chuan lim takin an ni leng ve le ta ni kumsang khajakwa som pasaria tlangwal kumsom ni vela ni a zobok khuwa a anom lain mizo tlangwal te france rama ti luina kal tur ti hria a kalve chak thu apa ne na soi thina apa chuan fapamali ni si a tia an thlem deuh poin room lian a chuan a soi le thina apa chuan taite i hre lowai chak ani chuan mi pa te churam chan tu tur kan nia lom le ti in lim takin thlana thu soita a anu ero chuan famali ni si a iunau te meichia mai min chom theilowang ti in thi tur ang hialina uya ma se apa chuan reilo te alo hole mayang ati wangin awingam tabik lowani angkal don tu ka chuan apa in pachang takina thla a taite thiante zinga za puyom takin angkho sabi ngai lo ram chan tura thok in ni a
kei po ral ma voi khat ma ka zam ngai lo ania an ti tel zeu chuan room lian a chu ti hlim em em a ral raman an thlen tak meu ero chuan anu angai hle aniang ama ziak danin kanu trapsu vairama ka kaldon reilo te a kan muleang pathian zara kan damanga kanu kanin mule thuayang ti nam hla ka du em thin hi ka sak chuan kanu ka ngai vong zel thin ti a aziak mu tur om room lian a chu an pol ming ti thatu po ni in a thian te chuan an soi tum khat chu ara lanon sang zual ta dewa lai puiri chu kho puiri wang lai ang main a thum chur maya ang company na thona te chuan silai mu chu a surin a sur ta sung mai si a ho tulian lampanga tangpo in tlan che turin thupe ka lo thlenga mizo tlangwal thang hlianga ho te chuan aral bei kan ni lom tin an se pui ru tuar tangot maya an vanne siamin silai ri chu chuaita an major general AR Siliman ho tulian lama ziakin tun naya silai mu kan torna satber tum khan 29th Lusai Indian Labour Company te chuan tlan che tura thupe ka om hnuwa po an hna chol du chuang lovin silai musur chur kara an hnan tlan san du lova an fakom em ani hetianga silai mukarang ko saknu lok hian an chola kholai an len na sap nula an va muni oma a thiante an o fik dana thiam hle niang hang muka hian a soizel dan chuan an ha thona mun a vo dan te le vura tam dan te chu tiang kho vota po room lian a le zo hnuai te chu ton zau chau ha in na thokin an chuak thina namdang nula ero chu an mu thei viau in a soi sap si pai in dolai kan rama lo chuak thin te po kha fiam thu hian kan tu le fa te pon te lang a ati fo thin asam rai fulan om lain mizo te hi in an saktira in chungdi an chi lain noilama tangin holdar chuan mol zumin a phui that lo aron hol thina achang chuan in chung chi mek te chu a hol fu thina room lian an ing lu tuk chuan alo zun khum tawak maya an ho tu pa thin rim lu tuk chu sap ne na kala room lian a chu hek ta a sap chuan room lian a chu tia ti chan chu zotin a chua chala room lian a tapek chuan kapu mizo in chung kan chi chuan a phui that lo en chin nang kan zung thina lom noilama mi te mu thei wani to hek su ti in a lo changa shem ngai na an hret ta lo ani sang khazakwa som pariata kum khat chau thangin alo hole maya kotlang ro rel tu te pon lomin an hlima sarkar po in chuti laya mizo te ta na thil hlu berangai kuli le leiman kumti na cheng ni choi thin chu dam chunga ta na ol tir ta ni heng hun lai hian mizo te chu sarkar le namdang te laka kan latlang ne lo hle a an kal tur po thinge nge turin an thla a mi tle ma zong chau hri awangin an thia an lo ho chuan ti kho chang an nga hloma sap nulanal tak aral khata tangan mu te po bel bul ta hle in soi thiam te po anom thin room lian a hian eng tik lai ma in ko ran hi nai ngai lo aniang kumsang khazakwa som pariata France ramang kallim khan hun engemaw chen chu pathiana tui ve dewati thei ome Mizoram harna ron thlen lai le beirual te in nanga heti lai hian tum khat chu biate khuwa bialing khom puya oma kan thok chau ve ngot maya mi te chun hlimna sa khop maya an lam loya an trap mur mai boxi chuti lai ho taka ombik chu aza thlak ang reng si a tra te kan tum ve ngial thina kanui hi zatlat mai si a nakin dewa chuang ka suang to na ka pa chu kan thi tir chin ve a chu mizul zui chu ni che kang chu kalunga cheve takale ka zai po tui ve ta khop maya la kan saka piang chuan kalam ve ta duaya inkhom pui triak turban na la a mangai na shui vuanin ti la kan sata chu van lam ti danani ti lai chuan min hne ta em maya kalam ve lopa atuk lama hong tur kan ni to sia khamlo takin kan trin ta a atuka chuan mani kholam panin kan hodon ta a kong tluanin in ka thlen hun chuan ka chung te pathian thuoi turin ka som nge yang ti in ka ngai tua chumi tum kan in chung ka han lut chu pona tangin kan trap lut tarai rai maya ka pa chuan le
tai te eng ti ziang en nanga pumpa heti takai ronom tak le alo tia a kapa kan chung in pathian thui oi ve tong u kan ti ta phong maya kapa chuan ngoi te tai te kan oi nani khola tlai nang kha i le kha lo thlenga han chiar ve phot te atia chumi ka chiar zet chu nula le kha lo ni in ruma hei ifa ka paita lowi ngai to rang te khai kapa in palai ron tir thoi mai the ni ti ka han chiar chu le ka nunglam te kan hoya ka leite ka chuale zuk zuk thin ka zak si van te chu pi dor tialekin tu hnuwa kai ngai to chang chuang ka mu ni ing ka hre thin kapa la chuan pathian thu kan oi na te chu la thlai hleinang khang thil te kha kan ngai to fel phot angai tari ni kha aron ti char char maya ka zaklu tuk chu ka bing chu ka nuya za box si nima sela reilo te a thudang alo rile ta a kan nula nu le pa te khan ka fa ani tin hriat chuan ka fa ni a in an fanu chu midang chunga an phal rai ta deuh nge ni apa tan midang an pu ta thlat maya keini la kan le tan le a pian nu chuan bor sam hne na te po kan thlen zar zar ani ti na soya ni huarei tur tin kim ka don ngam lo zuwa pa mel mulova piang tur hi chung pui ka tra pui sei don mangerai ra hian a han ti zui le nga la room lian a hian he nula hi a sherei ve hle aniang la thu te mangin tongkam tam taka mang zui ta ni a thang khua liana apoi ber mai min cha lo la tleidang leng zuan tamai la chun le zual hlau zong ana niang mo a han ti le a an fa hi an boi pui hle thina borsa ma meu inkhingin ro rel na ko thial an thlenga a pian nu poin am pokoi zar zar thina ni room liana hi midang lambik kan ti lo thei lo na chan chu a hla te hi ni pakhata heng hla te reng reng hi mun fian rial le mun danga phua ni lovin a boruak ton te anga chop le chila tlar thum zaya sak theya phuani deuh ngal zel maya chu chuan adang lambik zia atilanga ni ngana boka hian kongtin renga mi khoti dan anga ti ven tum thina polin thanna reng renga hian ho tu ni na din mun hi room liana hian na du ngai lova mi puini anom tur zia a sherura na natlang le thil ti engemo a angai dana ni lo chuan mi puinan rem ti lovang ti hian a tang tlata ading chang le nge thin tum khat po kap in chuin hockey tournament an neya chera a thu wung maya alama bola nom vuak deuh chuan mi puilama tingen vuak tai vet ti in alo vin hlur zel maya tlang au pa chu ama veng turin an din tir tau maya ni ome kumsang khajakwa somni pakhata chuan first assam rifle a tang ve ta a kumsari emole ka tan nuwa abang le tamaya chumi atang chuan amak pa van boy ate omna ngana bok lal zuala khopera anom len ta ni assam rifle a tan chung hi chanchin nui zathlak soi turanga hun lai ni hial ome aizolan omlai chuan zana si paite chu len chua phal sakan ni ngai lo zangkhat chu aru ka nula rim turin a thiante som sa veka mutan puan nuwa chuan tlang nuama nula rim turin an chuak ruta a angkal lama tangin room lian a chuan anom dana zira niang chu ati sa to renga an nula rim chu komalo nuam fu maya zanlai ar chu alo khuang ta thama an thian pakhat chuan tin zai po rel veila a han ti chu nula fing hoi hom chuan hong lo ve a han ti zawa room lian a pek chuan nia keini kara kan len chuak khat te lul nen min hre thiamanga alo ti thuaya an ngui ta deuh nia hria chang te chuan nui zathlak tak hian aron tonga an nui pui huawa khowar ar khuana chuan hon chun rel thlu thei ta rama pona an han chuaka a thian te chuan ho tu mel mu an hu phur to hle a khai ruman rema ruat lo chuan eng tin nge ni ang ho tu mel kan hungam to nang rem han ruat te khai an ti a ani chuan lungai ma ta che u ka thom no hi ka tal ber vekanga barik khlendona min zon ula kan hodon lai na pumana thut maya thok khat lai phei kha chu kan thla phang viawa in han ti venga keila kalo room deuh hlutanga engmani lovang ati sam eta zingi chua ut to a chuan zoite te in angkala ati ange in athom no chu talber avek boka bari kan han thleng tur chu an major chuan alo huma satamai si a het room lena finglu tuk mole nakin loka dam leang
alo ti a alo hau chu thu to pani tamaya sajai po mulova anom theita chu an thian ro ching huta point thu maka soi thin an ho tu pa point a khosak dan hi reilote a she thuaya mena athak thei tan to ni room lian a hi adanglam na em pakhat chu million le mite nula chenin riat reng lo theilo ngai no bei tak le riat reng tak mai chana acham khum thei zel hi ani chu adanglam big zia tilang tu ni le bok aizola online thu boy anei rik lai na to chuan a ser zinga mei angani a ponga sakor puin a soidan chuan room lian a hi kangam lo hle ing ka ria ram hnoya ka thing ai che chu alo pu fo maya aput zo ma in ka zukman ta hlo maya e khai nang hi lo ni mo ka thing lo pu thin tu hi kalunga oi hau lo mai lal le upa te hne na kan soi dun turani ti in ka ang bor bora ani la chu ring deuh deuhin atonga e khai u nau he tiang chu kan in trom ve kalom le ati zung zunga a hei ha a akal ta dai maya ka thin rim chuan aizol lal palian hne na ka thlen ta a atuk zinga chuan lal le upa te ma ading turin min hang ko ve a lalina chuang ka lut ma sa a lal le upa te nen kan lo thu a ka thin rim thu te ka lo soi mal mala room lian a chu alo lut ve ta a engdang ma soi ta lo chuan ka bana min kai loka heng thleng ai lo kal ve nang le ke kara boina eng ma om hlei nem jing zui la in lo aniang itan chuan eng ma ui nei in min ringem ni ti in min kai ta dor maya ka hne mang si lowa lal le upa te chuan minon aw zuya kha eng tia tin ngai lo ve in thu tha a kan ti to pe anon ti zuya zu chu le ya nui du vak lo chung chuan ka in ve ta a min nui khum huwa min ti lom da na thiam si ngam lo hle ing ka in ria ti in a soi ve fo thin aizol nula nen thu boyan nei ama hi aizol nula fela an nei ani a thu she tu nei me vin borsap ma a akhinga room lian a chu achak zok ang mai hian aron ding ve a borsap chuan nula chu han soi ma sak tira he paro hian kangai min tiroka kangai ti lai hian ka thian nu nen hian kan om du na he pa hi ka hriat ngai po ni shep lo he tianga min ti ming chia ta tum hi cheng somli lo chuan kalunga oi don lo reng a han ti ton to na du to ka an nu chuan room lian a chun han soi tir ve ta a kapu nula fin khekrek dan hi chu mak mange a keipo nunglama sabar ang mai kani aru ka kan thil ti dun te inen thleng a eng tiaron hriat tir le ngam ta mai nge ni kan mut dun lai mi hriat le mu kan hlau ve nen mi hriat hlavin aru kin kan om mai do ne moti na kalain kei chuan thu hretu po ka nei ve lo he nula hian ka nei du don lova hriata wangin fin rol chua le min choi tira tumani lek jok lo mo keipo he tianga min ti ming chiat tuma sap nen thleng mewa lo kalngam hi cheng somli le salam chenga choi lo chuan kalunga oi bik rai lo mai he nula hi angai chu ka ngai khop mai min ngai ve lo ti hria a ka hoisan naril ru a hriat nuwa min ti mual pho tumin i hne na ron thleng tamai ni zoking ka hria a han ti lai te chuan ngai thatu tlangwal te chuan kut bengin an lo aw eu dura borsa april ru po a boy ve tamap mai nula he tlangwal hian thu di ka soizok lo mo keipoi na ru kain thil ti hi ka hredik theilo ka chal rema che u aron ti ta a room lian ale angai thatu tlangwal te chu lim takin an chuak ta huma nula pani te ero chu an kim ki chuak ta che ani chumi zan chuan a thian ten zubel pu in anon lom puya zan khuwa in ruwa tham lo hla hlir sa aza in an lam tlai war zaka min chal su siali iriang thlone lal borsa ma chuan to lo hianin arukin ramdai zong du nang athang khuwa liana apoi chuange lal room lian pa chalin pi sa ron kai che ti mai in ruwa tham lo hla hlir an sa a lamanin chu lai renga an thian pakhat chuan la in aron thlamuan ve ta a lauhlek su unawa thanglo nge phim khur takin lut thin la an run chunga pasalbum thiam tur atling nge yang aron ti ve ta a hemizan hian an lam zan khuwa a an thenom te poin an ngai thlakham lo hle ani ome room lian azong khoi muna pom se mi faka lo tama mi rele ko thlen wai na langa
adam lai tangin a chanchin hian ram tin hi adeng chuak ani hemi nu lok hian thak thing lama dor kai nula nen thu boen nei le a chumi chungchangan valeng chu aizol dor kai masa zakunga dora anwadak masa a musi tong kam deuh hian nula lam tan devin zakunga chu lo tong ve khera room lian a thin rim chuan khukri ne na lu khung tamai tlema lo tang ve ngam se chu an boina sa hle ome engemoti ti chuan nula nen chuan kot em thleng lovin anin rem theita ni chumi nu lok chuan dor pui veng lama a che chele hle niang hei hi thak thing veng lam a fel nu lok in ani a la tang hian hi han clear te ang dor pui veng khar tung ka hong thiam ta ke zong thiana mutmu ka tu leilong e kanin tiam dari alo thleng theilo he tiang te hian hla bok alo nei le mana a hoina lama pianga voi khat lung oina chu a mu thei zel ni omin a chan chin hra chiang in ti a thian te hian an soi du hle thin ani aizola chuan kum tampo omman lovin lung leila man son ta a ke lira kalala ni si a mui fang tlang atang te chuan aizola ma han thlira la bokina han awa zol kho pui sum tual ka ngai mange ka han thlira ro meijing ri riai kara mui fang tlang lal chu makiang theilo a han ti le vong maya lungleng takin lunglei chu wathleng ta rama hun reilo te chung chu mi khwal takin ang kho sa ve a nima sela aizol lam ai ma in sipai te an lo ngai sanga reilo te a thian le nula te chu a mel riat ve le ta thuai ani engemaw chen chu du thlang ni om takin han leng kwal vel thina reilo te a di atong ta ching te I baptist mission boarding ami nurse zirlai nen chuan a hun le karpo omman manglovin an sap te ma chuan ko ran dan thiang limin kumsang kha zakwa somni pahnia anin nei tamaya hemi tuman in nei hi lungleya in nei om to a chuan ro pui berani ang anti hial thin hun engemaw chen chu in sang te lo in an nu pa in anang khosa dun ve nak naka nima sela sarkar na thokte anni wangin angaya rei po omman lovin anin sona tu le mai si a nupuya han ne tang hian ami zia alang tran ta anupuya nga in a thlahel em ti chu a thian te zong in an hre theu hloma nima sela anin son reng in sarkar lama tangin family hruai khapna aum lo chung po in anupui hi khoya ma voi khat ma a hruai ngai lo hei hi adang lam na em chu ni mun sanga om lek se alungleng hian la thumangin aw cham chi le loi bok si lunglei muna po omrei wak man lovin aizol lama bok an son le ta a chumi tuma hangkal tur chu a hre ve tak aniang ati wak ngai na hrelo chuan kan chhuah don lai takin ruwa pui vanon muzuk fei hli rin han sur mai sela ka vati em te an ti le ringot thin ma se anupui te chu kal ve mai ro u ati chuang lem hleilova kalkonga an riak a han jing thote chuan hla bokin kadon kim seng lowe jing tiana engtin nge molung len ka tuarang ching pui tlanga dang don si e kan len na ti in mitui tla zoi in azai vung thina kalkonga te chuan a pui thi san ang nep pin a khosa thina ni tum khat chu lekha donga a chiar ma in khuma tlan lona eng thu tak niang mo ti in lim takina han chiara adu thu sa mange in fapa nei thu chu han chiar ta a barika chuan ar op zuang thla ang main a rita chel chula atlan lor puya an shekim man hle ani ome a fapa minga chuan a pian ma tanga lo saklok to sang thanga atia sang thanga po ti hlei theilovin khotin to ka te ti mai thina anu puile fa hi mu chakin ngai em ti hriat takin hanom ve bok thin ma se mutura cl fashana kalpo arel ngai reng ngai lo thung hi amak danglam na em ani room lian a hi fing lo anga om der thiam om thadu vak lo dan bo chereng reng thiam po chang reng bok si thiama chan lo tumpo a run om taka kho sa thiam si ani a nui ti zatak tlom ngai thei tak thian te tilim thei tak pasal tha huai sen tak le thian te chana thi huam mi ani anu puile fa pa hi ngai hle ma se mu tum na reng anei ngai lo kan ti to kha a fa pian nu hian voi tampo ani nop man lo ni omin an soi thin ching tei chuan
mi nu ka ni ti hria in an nu fa in khohar takin in an lo nga ka room lian a chuan an chan chin le an ngai thu le kha a han mu chang te hian alomin a lungpo leng thei em em ma se a mudu tlat si lova are ya chuan ching tei chuan an hne na om mong a chu nei ta a sang thang a chu faming ko nein lim takin ang khosata ni sang thang a po hi tlangwal khir takani to nu kumsang ka zakwa somli paruk vel khan a thi ni nan soi tum khat chu parei thuna lo thlenga man mo om takin lo kala fall in line si budar chuan han en dik dan dana room lian a chuan moza chu a khing khat chau hi lo bun si a si budar chuan treng chak mai hian het room lian engti jiang e ni an ti ta a room lian a chuan chan na tla chambik ozong lo kapu sana ka nei si lova ka thian te kal tur ka mulawa ka bun kim man to si lova hei ale lam chu karon akringot ani an ti ve thuaya ma se shemna chu pumpel thei ta chuang lova lamwal voili tlan hual tur ti thu pe ka han hriat chuan shelo mel tak hian an tlan ve thuaya atlan chak thei ta reng lo maya ho tu pa thin rim chuan tiang nen chuan a ta zar maya avuak phak don chepa atlan chak le lau sia ho tu pa thin rim chu azual tul mai si lamwal an tlan hual zat chu a in ang reng an ti thin tum khat po lamwal an parei don bokin an ho tu ten local har dewa ai ka chuak to si lamwal sir lama watlan chuan zan lama mi ek awarap phera a eve tamaya an ho tu te rongkal chuan an ron mu a zak om tak hian ho tu te mu thei zongin bungbuku tin among chu le khai nan shu a ho tu te thin rim chuan an hawa ani la chuan kapu ka eka chuak to si a ram hnuai tlan kan tuma mi ek karap phera ka eve tamaya ni ti na pha a an then fai tir ta a ho tu te mu lo lain gate bana te ata ta shemna chu atur ve ta thawani pheikhok po hi pare don hian le lam tle tak le lam khoro taka bun chu hi chinga shemna sang te chiam lova shem hi aton jin pha a cia in dai to si lova ti te hian trana kho tlata midang aya cia don tam chang te anei pha thin na tho don tu ka hel tlat chang te hi neya jing rol khol zo hian zun ina kala khoiwa te a in se tira an zun khum hala avung du si ke vung bura chua lui tir chu an re ve si a damdo ina te hian ama thu in alova in admit le mai thina chumi tumpo in damdo hi walan ka ei kimta akiang la love kalung di zun thin la ya adam thei chuang love lunglen wang alo ti le man dera tum khat chu a thian ten an lo fiam ve a khukri chu an thuk ru a thian te hriat hlau takin arukin a zong reka chu an ho tu ten an lo hre hlau si an han zot ta phut maya ati ngai na hre lo chuan sakorina dol ati taringot maya awa han mak ve aoi om lo e mai an ti po in an lama tang ve hlawa amak ngot mai ke po in ko lo khopasin te ti vel tamai maya chumi tuma an khukri thu ruk chu a chuti tumina hona ponga pe a chu a fanural thua miten an lakol tum khat po a duty lai mutlu a an pu chuan a wakai hara chu vele room lian a chuan amen a han ti a mi tong trai lai in an ti boi ngai lo a han ti zuya an pu thin rim si ti vak ngai na si lo mel tur chu sang thang pan sajaya bang theilo sarkar dari a chiare tun thla chung chu sibudar sual beranang wangin alo tile man dera sipai ho te chu chhun hun olan hathok thin mi an ni a an ho lampo in thurwal takin zuin turin van khama ina anin nga khoma an ho har dewa an lo hau poin mau omna hlat thule enge mo wangin anin thurwal thei thin em ani room liana bokin sual ronga bol le ta mau putura angkal chu kalkonga chuan abo le ta dai maya a thian te ho po in fiam thu thole don ta niang anti maya ngai thatakin angkal san ta a hon laman cholna thin ina chuan nileng in lo mu a thian te lo holai po in mitam tak ati tingai thla in an lo nui huma a thian te chun lo thleng ve a ani chungoi rengina chuak tanula an zinga vai pakhat tel ve amau put chu
an hmu lo lai na pu a kal pui ta dai maya an ho tu pa chuan room lian a chu lo hmu a engti ziange nangma chawai lo hon bik tia a han zot chu room lian a chuan solaya son zu in turin min chol puya kan chol lain kan thian pa mau put chu lo bo daya kan lo thleng har to si a min lo hau ka hlawa an zon chungin ho tu ten he na ka lo wa soi ta nge ti in ka lo ho wang ani an ti then maya a thian te lo ho chu ama bokin a lo muak ma sa a vai pakhat chu lim lo takin mau pu lovin a lo kal ve nak naka room lian a pek chuan mau tun khom khan ruwa ka uma an kewan tlan sana heta hi ka tunge a lo ti thuaya an mau put keu khom te chu an lo chiar lem to si lova room lian a chu mau pu omin aum ve ta then maya ni hemi nu lok hian paret na an ho tu ten tlar ngi le ngi lo an endika room lian a bok chuan khalai kha ngi lo ti in a lo soi sel ve zuta an ho tu pa thin rim chuan sajai bok pe in a shema roksai khataro ra akin lamwal voi ni hel turina ti a room lian a chu chak jok ang mai hian akal thuaya an hmu lo lain roksai a chuan na thel ro hi thun trewa a chunga ro ratlem chu thun le a thian te lam lai chuan lim hmel putak hian lamwal chu lo hela voi ni a hel nu chuan an ho tu chuan acha thikhe ti in a roksai chu wa khoya na thel ro chu wa khoi fu ta a room liana chalak lu tuk mole ti in thinrim takina kalsan ve ta ni chu mizan chuan ai ngai to lungpuam ani che kang chu zu anina ama ang boka sajai mujing nia hriat chu wal rianga sul nu ka chui zele nang le kei chu rai ra riang ve chal tuai sajai hian dari kan chiar jing ngei te ati ni o me room lian a hian anu puile fanau te hi khoya po om se ngai thei em thina a thian bul ber ko nga po in ti hian a ziak sipai aron ban san ma tang to in inu pui fanau te hi iop theilo ani point iom na tala hian troi ve te ati thina engdang ma in min chang ngai lo so tiang zinga ka in ti minu pe mai lo te hi ti mai thina ni ati tum khat chu room lian a hovin khum tung nula ho chuan tui rial lui lian an kan dona tun ma chuan lei ala om lo wangin lui chu adai kai ngai thina tui rial lui chu alen tham em awangin tui tam lai chuan dai kai mai ngam har sa a hemi tumpo hian mei che ho chuan an ma nia tui dai kai chu an hre viau maya padang dai le ti tinga chanchin mak tak nei le paphok room lian a chu an ma ni hruai kai turin an ngen ta top maya room lian ala minasa midang lam reng hi ni a ti chuan nula a hruai kai tur ho chu amalte te in lui chu dai kai pui atum ta a hruai tur a piang chu a sazu a amantira nula chu an hnutea fet takin a tham sak boka chu ti khera room lian an ti a han tum chu nula ho chuan an du lo em maya ma se room lian an a hruai kai lo chuan an dai kai ngam bok si lo ti chuan room lian a chuan nula ho an hnutea a khoi saka a sazu a in man be tir zela ti chuan tui rial lui pui chu a dai kai pui ta hloma vau kam le lam a thlen pui to piang chuan room lian mel chepa thi dai ro ti in an chien lo mol zela chu ti rual chuan ala hruai kai lo te khan moya la thimia suang che ti in an ma ni a hruai kai ve pot an du box si a room lian a chuan nula ho tak sa om dan chu a hre chiang hle o me hemi tuma room lian an a hruai kai mei chia te hi an fa te an la dama wangin an ming thup ani room lian a le khaziak ngei kan mu thei chu ni som pariat thlariat sang khazakwa som thum pakhata kanau mong anen aizola kanin mu a puan chei moi tak kamis uk moza nen kanuron tirin min pe a kalom hle ni som ni pakhat thlariat sang khazakwa som thum pakhata ngana boka ka chawa ngana bok chu kanlal setana zara dam takin ka thleng le ta atupa cv luaya khumtunga mi tongkam ni sari thlasom pani sang ni pakhat kapu fapa sang thanga hi sang khajakwa somni pathuma pianga anu ne nan mei thaya
kapu hi chuti chang po in anupui te hnen a in kan hnen a hian hun a hmang zo le mai thina monga hi anom pui renga ni a kapu ko tur po in atir fo thina a hong du chuang si lo a re re ya chuan monga nen chuan anin nei ta a sang thanga hi faming ko anga enin an duat em em nima sela van doi thlak takin sang khazakwa somli paruka tlangwal khir tak ni in nupui po nei lovina thi ni ti in a soi